December ni som pakhat sang hi som hi panga ni ngani ania Lai Autonomous District Council Indian National Congress le Zoram People Movement ten Sarkar introm siam tumin ma an lamek December ni ko Lai Autonomous District Council in Thanpuya vote la te chiar zo ani huwa MNF chuan seat latam berin bial som hi panga bial riat changin Congress chuan bial sari lain ZPM in bial ruk an changa BJP le independent ten bial hi ve an lapok in than result riat kim ani atangin LADC party mala sarkar thei an omlo wangin sarkar introm siam tumin political party ten ma an langhala malak nakal mek kara nimin khan Lai District Congress Committee chuan MNF nen in than ma tanga thodun na anlo siam to chu chuchatin MNF chu sarkar siam pui tura ZPM lam thurwal pui tum le Congress member thema an puwa chanchin kan bu soilai hian MNF lamin Congress in an pu na hi an chan le na hriat alani lo Congress le ZPM chuan district level in biak na thui tak an kalpui to ni in a hriata alan dan chuan Congress member pusi ngun lian chunga kai hruina hnuaya LADC Congress le ZPM sarkar introm apian rin ania district level in biak na hi general headquarters lama an party pahni te pompuina mek ani thu kan thulak na pakhat chuan asoya party pahni te an inrem tluan tling thei ani chuan an hruai tu tura an thlanin governor hena sarkar na asiam thei thu a thlen hnuwa ti tur tulte ti zo ani hnuwa LADC sarkar thar apiang ang